Ka nu leh ka pa ten sorkar hna emaw sumdawnna an nei lo. Keini ramah chuan farmer tih tawh chuan kan khawsak a tha lo tihna. Mahse hmanni America ramah ka nu leh ka pa te hi farmer mai an ni a ka han tih khan a lo ngaithla tut thenkhat khanin an hrethiam vak lo. A Biakinn kawtah khanin kan inkawmna ngawi teh sai lo a tia nu pakhat changkang deuh mai lai nu lai nu pakhat kum 60 mi bawr vel fel deuh mai Pathian rinna nghet tak nei mai hian sai lo a tia a aw phawi pawh kha sap tral tawh a i nu te kha farmer an tih kha helaiah chuan farmer chu billionaire millionaire an ni sin a ti a. Umm. Kei pawh khanin ka zak deuh a, ka sawi kha, Ngaw rawh, i min hrethiam rawh, a Mizoram anga farmer dinhmun chu khutah kha Burma i awm laiin i hriat kha ka ti a, Oh yeah, I understand, it's okay, a ti a. Nia mi ramah chuan farmer kha millionaire an ni tlat a, businessman nen. Sorkar hnathawk an millionaire ngai lo va. Keini ramah chuan sorkar hnathawk an millionaire tlat mai a, an zak miah lo leh nghal. Sorkar hnathawk millionaire, sorkar hnathawk hausa em em mai hi sap ramah chuan a zahthlak ngawih ngawih a, keiniah chuan an zak reng reng lo, a mak lutuk. Thil Pathian hian min zirtir a, ka zin nasa ta a, ram ropui te inrel bawl dan leh an hnam nunphung hi ka en chiang a. Keini hnam ho leh India ram hi a lo zahthlak hle mai, a veiawm hle mai tih ka hmu chhuak telh telh a. Sumdawng hausa te chu a awm a, a chhan chu an ṭan chuan an thlatin income hi a kang mai a, an ṭan loh pawn a tla hniam mai a. Dik tak chuanin sorkar hnathawkte chu singli hlawhin sing khat pawh pung turin kum 10 vel ngha ngai nia. Chuti chung chuanin an nei ham a ham khawp mai a. Nuai khat hlawh pawh nuai khat danga pung leh tur chuan kum 20 vel ngha ngai a nia. An hlawh duh duhin sumdawngah in an up thei lo a. Chuti chung chuan sawtah in an sa, hetah an sa bawk, hetah huan mawi deuh an nei bawk. A ni thei lo reng reng. Loan pawh la se i hrethiam em? A rulhna ah an mawngaih ek a chhuak lo ang. Chuvang chuanin an rulhna lamah an re thei ngawt ang. Chaw in tur mumal pawn nei nang. Khatiang zawng zawng nei theih vek turin loan la ta se. Chuvang chuanin an ei ru ka ti miah lo mahse an ei lang ka ti a ni. Kei chu Pathian zarah chhuan thianghlimin ka inchhuang a, ka sum hmuhna reng reng hi Kalvari atanga finance ka nia. Chuvang chuanin ka duh duh ka leiah hian ka lungawi em em mai ni. Tuma pawisa hi ka hmang lo. Pathianin a mite kal tlanga min enkawlna vek a ni. Direct in tumah Pathianin a mite a enkawl mai mai lo. Eliza te takngial pawh cho ak hmangin a la enkawl hram hram a ti lo. Chuvang chuanin thu takah Isua ah ka awm i ti nih chuan i eiruk pawh i bansan a ngai. Kan eiruk hian maw a nghawng a thui lutuk. Mi rethei te te leilet siamna tur te lo nia. Mi tai ru tihna a ni. Hey, rukru pa, han ti ngawt ila i duh tur loh zia mai chu tiraw? Officer dulkiar keng kawng a income mil lova hausa si kha pakhatin Hey, rukru pa, kha i dul ami kha ka pawisa anih kha han ti thut mai se a thinrim tur zia mai chu. So, i in bang kha, kha hlai zawng zawng kha kan lei let anih kha han ti mai sela. An duh miah lo ang, mahse a nihna takah chuan a ni tlat. Chuvang chuanin heng ei ru thin te hi an rawn lian thut a, tikhan an rawn lian a. Heti emaw mi hausa hi in hlauh tlat lai hi mak ka ti a ni. Dik taka hausa chu zah tur a ni. Se han en reng reng pawha an income a zir a, an neih nena inphu lo hi chu Hmel han in en ah pawhin zam miah loh tur. An fiamthu nuih zat thlak loh deuh deuh te in nui ang vur vur a nuih luih hram hi an tum a, hetiang hi chin loh tur a ni. Love song ka sak lai khan thla khatah nuai hnih si nga te ka la lut a tih lai khanin kan Chief Minister khanin ka hriat theih danah chuan cheng sing ruk a hlawh in ka hria. Ani ai khan ka hlawh tha daih. Ze kei aiin an hausa daih. Mak lutuk. Ti chung chuanin Zoram hmangaih ber angin an campaign a. A mipui bawkin a dik khawp ang a an ti a. An thlang thing leh tho. A mawl thlak lutuk a ni. Mipui pawh hi thu takah kan awm lo a niang ka ti. A ram hruaitu chauh pawh hi dem chi pawh ni lo, nangni pawh ni helai pawh ni ula. Nangni pawh mipui bawk hianin kan ei loh tur hi kan siam lian tho tho, lala kan siam chhuak tho tho. Chuvang chuanin chu chu eng atanga rawn chhuak nge kan tih chuan party ruih chilhna ah a hming ringawt pawh lunglen pui hi an awm a. Chuvang chuanin khang ang chi kha thutak fate chuan kan thlir fiah thiam tur a ni. Zaninah hian sorkar hna tha tak tak thawk te in awm ang, businessman te pawh in awm ang. Hei hi hre reng ang che u. Kohhran chu i bum thei a, a kohrangtu erawh chu i bum dawn chuang lo a ni. Chuvang chuanin i thenawm pa fel tih vanga vanram kal tur i ni lo a, I thenawm pa sual tih vanga hremhmun kal tur pawh i ni lo. Tehtu chu Isua a ni. Rorel tur chu Lal Isua a ni. Chuvang chuanin hei ka ngaihtuah a, ka thian hausa tak tak te hian min thihsan thut thut mai a. Ka ngaihtuah vang vang a, an ro khawl khawmtute kha a then a ka zin tih te nia tawh a na. A thawk rim rim hin thi hma maw tih tur nia. An ro insem tur a an la buai zui a chhungkua. A ni lah a rawn inrawlh thei tawh bawk si lo. Kha pawisa lah khan thlan piah lamah eng zawng mahin Thuneihna leh thil tih theihna vek keng tawh bawk si lo. Chuvang chuanin a ruang awm ni an thlah ni ah chuanin VIP car chung sen an rawn ther fur mai a, thian tha a lo nei million hle hlawm. Chuta ka ngaihtuah thin ah chuan mi sawi te pawh ni anga a dik ka tih deuh chu thih ni a thlah tu tha nei ai chuan Thih ni a lo hmuak tu dik neih hi a pawimawh a ni. Hmuak tu dik maw? Min hmuak tu dik loh vaih chuan pawi dawn lutuk. Thlahtu ah khanin kuang a pastor in vanram a vui kai hram dan khawngaihna in a zawng a, hel a hel mai a, felna lai kan zawng kan zawng a, A bul leh chheh velah ruang kil tuah pawh minister an ze nuk mai a, khawkhat businessman house an thuk mur mai a. Chhung leh khat te tan chuan a va han thi ropui tak em, Lalpan a thih ni hian a va han chawi mawi em an ti a. Hmuaktu lo dik lo vaih chuan a pawi dawn em. Chuvang chuan unaute u, I thih nia nangmah thlahtu VIP leh milian an tam kha van lamin a thlahtu ten milian em mai a ngaih hnathiamna maw concession hi pe teh ang a ti dawn lo reng reng. Pathian hi milian hmaah eng zawng maiin a zam lo. Pathian hian milian hmai a zah lo. Pathian chuan mi dik te hi a hmangaih mai a, mi rethei te a khawngaih a. Mi rethei khawngaihtu chungah a lawm bawk a, thil ti dik te mal a sawm mai ni. Chuvangin thutak ah mi kan awm a nih chuan chu chu kan mi zia tur a ni. Sum duamna bawi ata te hi thutak chuan min ban a duh a. Sual kan sawi apianga zu ringawt sawi te hi chi lo. Zu hi kan sawi sual lutuk a, a ai sual a tam lutuk. Bible in sual ber a tih chu sum ngainatna hi sual tinreng bul a ti tawp mai a ni. Tangka sum ngainatna hi sual tinreng bul. Hausak hi kan chak khawp a kei pawh hi. Mahse, a kalkawng hi ka tan hian a tam lutuk lo va, a awm chhun ah taima takin ka thawk ve mai ni. Pathianin dik a tih ah khan. A dik loin hausa dawn ila, min min ring ropui si a phenah thil a tih teuh theih. Sailova tih ve duh an rin loh maw? Temptation hi tam lutuk. Ti pawh ni la, ka ti tih an hre dawn chuang lo a, ka thurualpuite paw'n sawi an tum hek lo vang. Chutiang khawp chu kawng tam tak hi a awm a ni. Mahse, hausak hnuah thil sual takin lo hausa ta ni ila, vanram kal kan duh ve leh dawn bawk sia. Tu tih dan takah ei ru phawt rawh, i piang thar ve leh mai dawn nian. Kei chu ka theih ka ring lo. A thei ho hi chu an mawl ve vah vah khawp in ka ring a ni. Pathian an hre lo lutuk. Ei ru phawt a pian thar leh thei a ngai tlat hi. A thei loh chu ni miah lo, mahse maw, thil sual tih nasat tawh lutuk chuan kan thinlung hi Pathianah a inthlahrung na lutuk tawh a. Pathian hian min ngaihdam duh rinna hi a tlem lutuk a, mahse Pathian hlatah kan awm hreh ve tho si a. A ngaihdamna han tawng baw tak tak tura mahni inlam letna ram hi thlen a har tawh lutuk. Chu chu lawm ka sawi fo thinah chuan thih dawna pian thar tuma dam that laia khawvel chen tak te hi tum reng reng suh u. Dam that laia miin khawvel a han chen ngheng mai a, sual nen an in thurual a, vanduai thlak takin natna khirh khan emaw accident emaw vangin ICU luh a ngai tawh a, a hriatna te a la harh vah mai, mahse che thei tawh lo. A thawk pawh buai ta, chutih hunah chuan Lalpa min ngaidam rawh tih aiin kan sual hmuh len a awl tawh zawk. Chuvang chuan ngaihdam dil ngam lovin mi tam hian mual an liam. Pathian erawh chuan ngaihdam a dil hun chu nghak tho, mahse dil ngam lo ngaihtuahna hlauthawng tawh nun hi thihna in a ban tlang fo mai a ni. Chuvang chuanin thih dawna pian thar tih te hi chu a risky lutuk. Mi mawl thu vawn mai mai a ni. Chuvang chuanin dam that lai tak mai hian kan nat mang an lai pawha Sam ziaktu, Sam 71 na ziaktu Asaphan, Engmah ti thei lo leh natna in min tlak buak lai pawhin Lalpa nang chu ka chanvo i ni a tih ang deuh khan Kan natna mak tak maiin min tlak buak hun a lo thleng a nih pawhin kan dam laia Krista nena kan len dunna hian natna karah min thlamuan tawh dawn a ni. Chu chu ni thu taka awmte nun chu ni. Krista awm tlat nun chu. Vanah khian nang lo chu tunge ka neih? Leiah pawh hian nang lo chu ka duh tu man awm lo. Ka tisa ka thlarau te a lo chak loh hunah pawn Lalpa nang chu ka chanvo tur i ni an ti hmak mai a. Chu chu engvangin nge sawi ngam dam that laia thu taka awm vang mawle. Pathian hriatna nung Pathian hriatna nung hi thu taka awm te chuan an nei thin. Pathian hriatna. Hei, Pathian duhzawng hria hi an awm a, Pathian hria an awm bawk a. Pathian hian a duhzawng hriatna aiin amah hriatna min duhsak zawk. Eiru mawlh mawlh a Head of Department emaw, mla emaw, Minister emaw, sorkara engin officer Kan nih tawh chinah hian eirukna tur hi a tam hle mai ni. A bikin min lo hrethiam ula in awm chuan engineer tan phei chuanin thlemna hi tam em em a ni. Kum thum chhunga engineer in lian taksa hman lo chu an mahni leh mahni pawn mawl an ti an ti. Chuti khawp chuan engineer khawvelah hian sum siam dan hi tam em vawikhat chu contract hi 2006 khanin Tanky ka sa ve a, Minister kha ka love song sak laia ka campaign pui vangin a mi tiam angin min pe ve a, nuai ruk man lek a nia. Kan sa tha piah lamah khanin ka mistiri rawiin min la ei ru bawk a. Chuanin a duh zat sawi apiang ka pe a, hnathawhna tul bak kha lo ei ru nasa mai ni. Bill kan an la chiah chu sing ruk chiah kha lak tur ka lo nei ve ta. Mi thiam ho in an thawh chu maw nuaih ruk manah chuan nuaih hnih leh sing nga tal chu an hlep ngei ngei an ti. Kei chu sing ruk ka hlep ve a. Chutah bill ka va la dawn a engineer khanin sing khat min pe ve la ti tlat mai ni. Ngati nge ka ti a, ka hnuaia mi nen hianin sanga sangain he i bill kan khawih hah man hi kan lo insem ve ang chu ti tlat mai. Why? Khatiang tur khan sorkarin thlatin hlawh pe zawk sia ka ti a ni. Mahse mi dil tlat a, aw ka tih hma chu min pe duh si lo a, ni thumna aw le ka ti ta, a vaia pek mai kha hausa deuh la chu a chak awm khawp mai. Khang kha ni Bible-in mi rethei te lu chunga vai vut pawh it a tih kha. Keini mi rethei ten rim tak leh kum khat danah pawh kan hmu lo, i hrethiam em? Simei khu ang deuh hian kan nunah contract hi rawn thleng a, a rawn thleng khat khawp mai. Chutianga kan hmuh chhun pawh min nuaih sawmriat nuaih zaman an thawh laiin nuaih ruk man kan thawk ve a. Chutah eirukna nasa tak karah bill sing ruk kan hmu ve a. Chutah sing khat engineer in min la dil tlat mai ni. Sanga sanga insem tur kha. Chu ngei chu lawm, mi rethei te lu chunga vai vut pawh awt a tih chu Bible in khang ka hlep chhun zinga sing khat pawh a la awt ve tlat. Ani engineer khan thla khatah kha ti lai khan singa tha chu hlawh hrim hrim ang 2006 daih a ni tawh a. Chuvang chuan khatiang kha Engineer khawvelah hian tih tur hi lo tam khawp mai a. Chuvang chuanin ram ruhrel hi engineer leh architect te enkawl a ni deuh bik leh nghal a. Han ngaihtuah han ngaihtuah lai. Engineer tel loa thil tih theih hi vang asin. Engineer a ngai zel mai ni. Chuvang an tan pawh thlemna a tam. Chuvang chuan engineer in awm chuan thu tak fa i nih chuan i tih ve rem tawh lo tih kha hre hmak rawh. Chuvang chuanin Krista in thianghlim taka min enkawlna a innghat chunga kan ringtu nun kalpui ngam nun hi Pathianin hmuhnawm a ti. 2004 July ni 22 atanga 2020 zan inthleng hian ka pawisa lak luh zawng zawng hi a thianghlim a. Pathian rinna 100% ka practice avangin heng ka thil mak tawn zawng zawng ka incheina, ka inchhung bungbel leina leh ka kar thlengin Lalpa ina thil mak min tih kal tlanga mi lei vek a ni. Mi thenkhat chuan min ngai hausa lutuk. In hmun min zawrh te chu e, a hman a to thei rap. Lan hausak ve ka duh vangin tun tum chu kan lei lo phawt mai nge. Kan ti vel a maw? An awih thei rap mai. Hei ka hausak hmel tawp. Hei tia, engtinge nuaih za za ka nei rin a lo tih mi chi miah lo. A, ngawi teh in hmun hi ka mamawh vak tawh lo a, han ti vel ila kan hausak hmel em em mai. Min lo ring hausa ve laklawh bawk a. Mahse hausak hmel deuha min tuam hlawmtu leh ka chanchin pho chhuaktu kha tunge? Tu dang an ni lo, Lalpa a ni tlat. A chhan chu tlachhamin min siam lo va, tunlai thalaite aw tham, tunlai thil chhuak thar apiang ka nei bawk si a. Chuvang chuanin ka hausak hmel ta a, branded in min chei a. Khangte chu Dik tak te chuan showroom a luh zen zen te hi har mi a har teh mai nia. Showroom opposite hi kan kal kan kal mai ni tawh. Chuvang chuanin showroom thil hlira kan inchei tawh chuan miin sum neih hmelah min hmu tawh. Chu chu engvang nge keimah nunah a thlen thu takah ka awm. Pathian ka rinna, Pathian ah ka innghahna hi. A thuin a ni lo, a thil tiin a ni. A thuin a ni lo, thil tiin. Hei, tlangval pahnih hi khan chhuk ringin khan chhuk inrin rei siak ah an in el a. Pakhat khanin han ti hmasa rawh le tia awm in cho a han ti hmasa la engtia rei ngei awm thei ka lo en ang a tia. Ok tia zuang chho a a han uai nalh mai a then a fai fuk vel a zai vel a mahse rei lo te a ban tha a rawn kham ta. Hmai a sen chawl chawl a, hmai a sen chawl chawl a, kut kham lutuk tawh kha a thla a tla thla ta. Thianpan man rei si lo ve, i inlak fit nen khatiang lek te chu el tham pawh i ni hlei nem a ti a. Ani khan ngawi mai teh han ti ve rawh, kei aia rei i uai theih chuan a mak khawp ang a ti a. Umm a ti a. Uai ta lo chuan a lawn a han thu ta daih mai a. Hey, i tih dan kha fair lo, uai ta che! Tia, aw, uai tur kan sawi loh kha, tu ring rei thei thei kan ti mai lo. Nang i uai a kei ka thu ni mai lo, a ti a. Chuan, a thu pa kha chuan a thu hmak mai a, cell phone a khawih hmak mai a, nui vur vur mai ni. A hah dawn lo tih kha chiang tiraw? A uai pa khan khatiang khatiang te chuan engtin nge i hah thei ngai tlak thei nga rawn chhuk rawh ka tlawm a ti ta, a chhuk ta, pawisa inchawi chu la ta. Tu ring rei thei thei kan ti a, a rin dan chu mahni hriatna a ni zawk a ti a ni. Pakhat a uai a, pakhat a thu. A uai tan chuanin nia tlak mai loh chu ti ngaihna awm lo, a thu tan chuan ka peih tawh lo tia chhuk a ni mai. Isua Krista a kan innghah dan pawh hi a inang hlawm lo va, then chuan inring ringawt a in practice peih lo va, a then Isua an thu a, a then Isua in uai a, a buaithlak a ni. Lalpan ka natna hi a ti dam thei tih ka ring, i ring. Pathian hian Ka eizawnna zawng zawng hi kalsan rawh min ti ta se, i eizawnna zawng zawng hi kalsan rawh ti ta se, Pathianin a enkawl vek theih che i ring em? Aw, ring e, in ring, in ring lutuk, in ring lo a ni lo. Amaherawh chu, chu rinna ah chuan in awm lo a ni. Ring tu hah hian awm a maw? Kha pa pawh khan chhuk chu a ring a, mahse a hah hle a ni. A chhan chu a innghahna kha ban tha a ni. Nang pawh Pathian chu i ring, mahse i innghahna chu i sumdawnna ah te, i fate hlawh ah te, i hlawh tang leh thin te, sorkarin thla thum hlawh a pek tawh loh ah te khan i lo innghah zia chiang mai ang. Pathianah ni lovin i hlawhah i innghat a, Pathian chu i ralrin a ni. Mahse kei chuan chutiang chuan ka ti ve lo Nehemian a ti ang deuh khan, kei erawh chuan ka inhlan atang khan chutiang chuan ka ti ve lo va, sumdawng chi ka ni lo a, business mind ka nei tha tawk lo. Tin, sumdawnna turin sum lu, capital, ka nei lo. Tin, chutiang zelin Pathian ka han rawn pawn sumdawn a phal lo. Tin, chu mai ni lo Minister pakhat phei chuan SSD zirtirtu ah min dah ve a tum a tih lai khan class 12 te ka fail ve tho avangin chuvang chuan matric chung lam kha chu a lak theih ve sia. Khatih lai khan eizawnna mumal i nei si lova hei tal thawk rawh, a karah zaia kohhran kal kual te chu i thei alawm, zan lam program ania zai te chu tia ngaw rawh Lalpa ka lo rawn ange ka tia. Ka thinlungah khanin sorkar hnathawh rem lohna a rawn thleng tlat. An inah kan inhmu leh a, Lalpan rem a ti lo nih chu ka ti hmak. Tichuan vawiin thlengin Pathian program min pekah min pawisa min pe emaw pe lo emaw seniority in program ka la a min ko hmasa sa ka kal tawp tawp. London ah min rawn sawm a, London hma chiah Champhai Zote ka la a. Champhai Zote ah ka kal tho tho. Chutichuan, chu rinna chu uai ni lovin Isua ah a thutin ka thu a, chumi avang chuan ka chhungkua leh kei chu hahdam takin thil maka enkawl kan lo ni ta zawk a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se.